Ole, question number 1, 2, and 3 ta khati da ni nang kan tia. Question number 3 ne ki le malo boi de te kanam takin angle aron pek lo ka 60 degree de la 90 degree ani don thung ta ni te lo cherry la. Question 2, construct a right triangle whose base is 8 centimeter and the sum of its hypotenuse and other side is 12 centimeter. Dini kiki a question kha amami ne khanin anglo te angin alanga maro chun ina ta ka chan right triangle siam turani a right triangle chu acting am thin kan ti chuan hian am thin ani ei tian angil tha tian a phei le a ti chuan helai 90 degree ni chan tilai hypotenuse ni a ti chuan construct a right triangle at the hian question number 1 na le chu na base angle min pek lo ang khan right triangle at the hian base angle chu 90 degree ni do ne aron ti na ngai turani ti chuan sum of its hypotenuse and other side at the hian a baseline kha 8 centimeter min pe a ti chuan other two sides sum of other two sides question number 1 le 2 min pe kang thok han helai le lai bel hi 12 hei le hemi bel hi 12 centimeter tur ti na anga ngai mei turani ole question number 3 na chu ti hian alim kan ro do na ni ama saberin base 8 centimeter a rin to rin scale in 8 centimeter kan rina Yan 8 centimeter lo nita. At ayan construct a right triangle at ringo ta ABC ang masilo bangin ABC ang turang ngay le tayla. At yan right triangle ka kiti ang turang han ngay tayla A B C. Kiti nga turang ngay le chutin ito halahi B le C lo niya nga. Chuan chuan halahi B C din aming ki buat tayla. It's on question number 1 and 2 base angle B 60 the eye hand title whose construct a right triangle at the right triangle it's on 90 degree to near B and 90 degree kan da me do na ni le hianin 90 degree rin turin compass kan langa B a 90 degree da turne bangin B a hian a zoom hian amor zoom hian kan chuna compass mor zoom khan B a hian kan chuna nga ti chuan a koi zau zong tur hi chu a rin nuam tok turin kan du za za din kan kuai ka wanga ti chuanin he kan rin don ta ni cái căn lầu rin ta thì chuan khi lại kia nên hemi ở kia nên B trong căn rin nu kian B sin cả lại kin rin chân na trong chiếc kian compass mor zoom kian kan zuk chun lenga thì chuan nên lại cái kan tan le do na ni ta hian kan hriat rang chu compass ka kan koi zau zong a kha angai reng ala ni turani koi zau bel mi alo turani hian degree som ru kan ei vai khat tina ki degree som po tu chu som thum langa ya vai khat kan rin lenga ela hian hei ta hian azum khan kan zu chun le ta a ti chu kan rin lenga mo ti kan rin la hian som ruk tanga ne za som ni ta ni masa som kwa tur chuan som ruk helai mi chan ve som thum ne som kwa ni chia don ta chumi tur chuan helam le helam atang hianin
hianin kan siam ve khangai ta ni no hianin anga chuan tiar kan helama train kan rin lang hey azum khan helama kan chun lenga hian kan ti le chuan b le helai te intersect na hi kan rin zomonga chuanin 90 degree alo su dan ni scale kan la lenga helai hi scale hi b mora tak hen kan danga kan hei hi chuan hei hi sum of other two sides is 12 cm tin ba khan 12 I say hian han ti tu na hi da sun de ko kila hian hei hi 13 thing vel ken mo hei la ya b le intersect na zone chi khan kan da ti chuan hei hi kan rin so don ta ni thing vel ko ken du le rin ta ila mo ti chuan hei ti hian lo da sun tai la ti chuan khi ti lai khi amora khi x samot ti tai la la hi angle kha chu cbx alo ni me don ni cbx ti chuan helai b atanga x in para hianin 12 cm akha sum of other two sides akha khami chen tur akha 12 tur khan chin che tur ania hian chin che lem 12 chu khoi la ya nge ni 12 chu hei helai zone hi le ta ni helai zone hi hian 12 cm chu khi la ta hei hi hilai point khi p kan tiang ti chuan point p helai sela ka chin che point p tanga c hi rin zam tur ani point p tanga c khi kudrul hen kan rin zamanga kudrul hen kan rin zamang tai tanga helai hi rin zam tur ani ti hian kan rin zamang rin zamila ti hianin lo ni ta sela ti chuan a hi triangle abc angin right triangle ka kan draw don ni chuan b atanga p in kara hen a hi om don ko min lai hen chu khoi lai nga manga ti chuan p atanga c hi alai taka kan phelanga perpendicular bisector hoin kan phelanga chumina hetia ron sut na hun hi a om na turani chu tuna kan draw le perpendicular bisector draw tu chuan compass mangi kan ti le don ani compass khan p le c center amangin p le c in card san ve I say compass ka kan koi ka wanga chuan aki line helam side le helam side ta kan siam ve ve hello di ta sela hello ma chuan dan ta se hian azum hian c lama hian kan chun lenga azum kian c lama kan chun lenga a kaw zau dan tha langai renga ti turania ti chan hei hi hian chuan he lama ti chuan he mi te pahnih intersect na hi kan rin zamang scale in uluk te hi kan zamanga ti chuan kan rin zamang ti chuan
ti chuan hey perpendicular bisector of PC na aron tan tlang na chu BP chu helai huna hin ron muta helai ron hu na taka hi A tan tiang ti chuan A le C kan rin zom chuan triangle ABC lo manga chu triangle ABC lo ma chu tilai 90 degree ni che wang right triangle alo ni don ta ni kan duang chia triangle kha lo ni don ta ni A le C kan rin zom le nga hey tilai aron sut na tak tilai ashin aron sut na tak ahian tiếng cần rin dâm đó này thì chọn cái hết lại bỏ lại rin chín A B C A B C hi cần triangle từ chút lâu này ta thì chọn khi hình tiếng nghe xiêm đàn step of construction kha giang ai chuyện à yang a zia lo ngai ni chuan ti hian kan ziak lai mai don ani kan ti dan in to tang khan simple li sin kan ziak mai don ani step of construction chu ti hi lo ni me nga kan siam dan in to chia zia khan me number 1 na chu nge kan ti a base ka 8 cm in kan draw chuan draw BC equal to 8 cm ti khan me ya ti chuan a dot le chuan in B a khan right triangle to 90 degree in consiam ni kha at the point B construct angle CBX equal to 90 degree kan ti le tamaya then number 3 na chuan inge kan ti le kan ti chuan sum of other two sides min pek 12 cm kha mi chen tur khan BX line a hian P kha kan han chin chia no 12 cm turin P hi P of na tur kha kan chin chia along BX cut BP equal to AC plus AB equal to 12 cm kan han ti ta a ti chuan P le C kha kan join CP chuan chumin nuwa PC emo CP hemi hi alai taka perpendicular bisector main kan alai taka kan phelta chu draw the perpendicular bisector of CP to intersect BP at A BP kha A ron tan tu ring get tira ron tan nalai tak khi ron tan nalai tak khi A alo ni ta a zon A le C hi kan rin zama mo then A B C is the required triangle ti ta mai ni chuan chon be thot ngai tho mara chu right triangle ten base angle ti kharon soilem lawa tianga wanga buai te kan lom ta ti khan kan han tilang ani ati zong kha question number 3 at solve that chu lon ni la ta ni